Dead Sea, Mizo ina tuipui thi kan tih hi dil al em em mai a ni a. He dilah hian hmanlai ata tawha lui thianghlim lo ni thin Jordan lui chu a luang lut a. Heng dila tuite hi an al em avang hian lem khat lek lem pawha thih theihna a ni a. Lui kam velah te chuan pil thut theihna kua a awm nual bawk a. Chutiang taka hmun nuam lo leh hlauhawm chu ni mah se, kum sang tam tak kal ta khan helai hmunah hian mi an lo cheng thin a. Helai hmun hi Bible ram, Bible country, an lo ti hial thin a ni. Bible archaeologist te chuan helai ram bul velah hian khawpui hausa tak lo ni thin Sodom leh Gomorrah pawh kha a lo awm thin niin an sawi a. Chu bakah chuan hmanlai khawpui Jericho pawh kha a lo awm tawh niin an sawi bawk a ni. Kum 1947 nipui lai chuan he dil kamah hian rawl thar pakhat chu a thiante zing atang chuan a kal hrang a. A ning thil tih tur hre lo chuan lung chu a bul hnaia pukah chuan a vawm lut a. Chutia lung a han vawm luh chuan pawt keh ri chhak ri hi a hria a. Chutia pawt keh ri ring tak mai a hriat chuan a ding thut a. A rilruah chuan ro inphum ru a nih a ring nghal a. A thiante hnenah chuan tlan kirin thil awmzia chu hrilh a tum a, mahse zan chuan a rawn thim hnan ta a. A tuk a lo nih chuan ro inphum ru emaw an tih chu an han enfiah a, ro inphum ru reng reng a lo awm loh avang chuan rawl thar te chu an lungngai hle mai a. Chu pukah chuan hlum bel tam tak mai chu a lo awm a. Chung hlum bel keh pakhat chhungah chuan hmanlai sahmul zial tam tak mai chu a lo awm teuh mai a. Chung rawl thar te chuan Biblical Archaeology History a thil hmuh chhuah ropui ber chu an lo hmu chhuak reng a lo ni a. Chu puk chhunga hlum belah chuan Dead Sea Scroll an tih chu a lo awm a ni. Chung rawl thar sahmul zial hmutute chuan an sahmul zial hmuh chhuah chu Jerusalem-a Syrian Orthodox puithiam hnenah Dollar 250 hu tawk vel chuan an hralh a. He Dead Sea Scroll-ah hian Bible-a thuthlung hlui tam tak hi a lo awm a. Bible-a kan hmuh mai bak pawh hi he Dead Sea Scroll hian thil dang a lo nei teuh mai a. Chu sahmul zial chu naupang ten an hralh hnu chuan thuh ruk tlat a la ni hrih a. Kum 1954 ah chuan fakna chhuah tu hriat loh chuan The Wall Street Journal-ah chuan he sahmul zial hi a rawn zuar hlawl mai a. America ramah chuan an tawlh ru a lo ni a. Israel mi archaeologist chuan an ram aiawh chuan dollar nuaih hnih leh si nga vel chuan a lo lei a, naupang ho hralhna let tam tak a lo ni tawh tihna nih chu. Chutia Israel pa in a lei takah chuan khawvel pumah chuan a lo lar chho ta a. Kum 1956 ah chuan puk 11 sahmul zial awmna chu hmuh chhuah a ni leh a. Chung zinga puk panga te chu puk pangai khawvel pian ken an ni a. A bak puk paruk te chu mihring ker kuak chawp an ni thung a, mihring ina lung no lai deuh an ker chawp a ni. Chulai pukah chuan tuma khawih lovin kum 2000 chuang zet chu chung lehkha zial te chu an lo awm tawh a. He Dead Sea Scroll-ah hian kutziak, manuscript, zariat zet a awm a. Tawng hrang hrang, Aramik te, Greek te, Latin te leh Hebrai tawnga inziak te an ni hlawm a. Helai puk hi library rei tak lo bo tawh pawh ti ila kan tisual awm lo ve. Heng sahmul zial te hi group thum anga then theih an ni a. Group khatna hi Old Testament thuthlung hlui kan tih kha an ni a. Thuthlung hlui Bible-a kan hmuh ho kha a awm deuh vek a. Chu bakah chuan mak ve deuh chu sahmul zial an hmuh chhuah hmasak pawl pakhat chu Genesis Apocrypha tia hriat a ni a. Genesis version pahnihna tia hriat a ni bawk. He Genesis hi Aramaic-in a inziak a, a chhungah hian Nova leh a pa Lemaka inbiakna hun rei tak lo bo tawh chu a awm a, hei hi Bible-ah hmuh tur a awm lo thung a ni. A group hnihna hi nitin nun dan leh ziak leh chhiar inrochunna lampang a ni ve thung a, a tam zawk hi Greek leh Latin tawnga inziak an ni a. A group thumnaah hian inhnialna tichhuak thei tak mai, ngaihnawm tak ni bawk si a awm a. Hei hi Paul inla hrang ho sahmul zial, The Sectarian Scroll an tih chu a ni a. He sahmul zialah hian eng fate, Son of Light tia inphuah ho, nun dan leh an inzirtirna te, hrilh lawkna leh thuruk te a awm thung a ni. He Dead Sea Scroll hi mithiamte chuan engtik hun lai vela ziak nge a ni tih chu hriat an duh ta a. Radiocarbon dating chauh chu kum 1150 chho vela khawl awm a ni a, chu chu innghahna tlak a ni lo va, sahmul zial te pawh chu a ti chhe thei dawn bawk si a. A aiah paleographic dating chu an hmang ta a, chu chu thuziak zir chianna tihna a ni deuh ber mai ang chu. A hnuah chuan carbon 14 dating chu hman a ni leh a, heng method an hman zawng zawng te hian heng sahmul zial hi kum zabi pathumna BC atanga kum zabi pakhatna AD hun laia ziak vek angin a tarlang a ni. A hnu deuhah chuan a bul hnai lawka puk pakhat Qumran pawh chu an en dik ve a. Heng Dead Sea Scroll te hi mithiam tam takin an zir chiang a, a zir chiangtu mithiamte pawh chuan ngaihdan hrang hrang an nei hlawm a. Chung a zirtu ten thil pakhat an pawm tlan vek chu heng sahmul zial te hi Juda ho Rom laka an hel hmasak ber hun lai khan he pukah hian an thuk ru ta a ni an ti a. Chiang leh zualin Patru lamah sawifiah leh kan tum dawn nia. Khati zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt mai se la, thlirtu zawng zawng te in zavaiin video leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia.